Maite omelette karon siam do na maite hi asir ton kan payanga fai takin kan sila maite ko chuan asir ton kan paya tikhuana intia thei ang berin kan kat thladon ne pan lutuka kat pok hangai chuang lova ma se cha lutuk kha chu kan urhuna khanin amin charawang ti hla oma tikhuan kan kat vek anga a intia thei ang berin ko kati kwak na chan chu ti kwak kher angai lawat le min among lampang kho achung lai kha anget ang deuh kha lo oma chu wang cha mu kha ka pai me ya kha pai kher kha angai lo ni thapa ngai ya chuan khulai khwan capsicum kho phum khat ka chan boka chuan purun sen ani le boka chuan so thing khu muang khwan te reute ti khwang kan chan dip le anga siam har salawa tuna karun siam tur hi a ol sama siam dan inge chum to pa ai khan mai te hi chum to pa ai khan hetia siam ha danglam ve dewa tui ve dewa chuan purun var hi panga katel dona purun var hi ate chi ang khanya alian lawa kaman ang khu india purun var te ang chi khanya tel to khachu ne chang lawa purun var kan chan dip le ba khorte po in nei chuan a thlak thaya du ang hian kanom na hian leitur hi a om thalo thina thil han leitur hi chuan marcha pui tai hi panga tikhwang kan chan soma kan thlak tel bok don ani tian tel hi thir fian te ni vel ka tela rol thade win tel hi abanga ti han kan tat vek don ani ti han du chuan butter po man thaya butter ti chuanin butter hi chu a hang du dewa tian kan rem chuak vekang mai kha kan rem ma saberanga tikhan capsicum kan chan sa kha kan da lenga achunga hian arwal thei ang berin kan rem do na ne purun sen kan da le a kan mar cha tai kha kan mar cha pui tai kha tikhon kan handa le boka chuan so thing le purun var kan chan dip sa po kha kan phul bokang tian kan ur cher don ni tian ke si ka her nyama nyam bera ka da kan ur cher anga minute som ni vel kan ur nuwa mai te kha min le min lau kan enang chuan artui hi pali kamanga
chi al tur tok ka tela artu hi thadewin kan chokang a phon bor thleng khan chuan tel kha achunga hian fian te hnih vel kan thlor le ang tan chi a al tur tok kan al bawk anga chuan a hmin tan to a kan mai da te pawh kha achungah hian cheese kan dah dawn ni tunah hian cheese hi a nei lo tan kha chuan dah kher angai chuang lova ka lo nei rem changa kan dah tel mai ti hian rei lo te cheese kan dah zo hian kan ur le anga cheese khu kan hmuang khwanin alo zor ka ti don nge engtinge ka ti don khutiang alo nuwa khon artui khu kan chung lut ta a arwal the ang berin kan lei lut ta te khon asira khwanin atling du dewatan asira mi kha fian te in alaya khwanin dule kan swak chawanga kan da anga ti khon tian a hil deuh hlek huna hianin kan le tanga gas hi artui kan chhun lu hnuwa kha chuan du le tle min kan her sang dewanga o hei kan let to a ti hianin alo min ta a alo ei thei to a kan mai te omelette chu kan lo siam zo ta a kan lo ei chinang atui nge tui lo atui khop mai a min thave ka engkim mai te po kha chuan ka video te min lo clear sak thina wangin in zawa ya chunga kalome